Khawvel finna hi thiamna te a rawn sang chho zel a, tin sualna kan tih te pawh hi a rawn sang chho zel a, mahse an teh tun hunah hian umm heng sualna te hi thuhruk theih a ni lo hrim hrim ta, engkim hi ah lei tinreng an la inpuang dawn si a tih ang khanin khup tinreng Pathian hmaah ṭhingṭhi tih ang chi te tunah hai lan a ni zel a. Nunna nunna tia kan tlan chhuah beng hup a kan tlan chhuah hi a ngai tawh tak zet a, chumi a tlan chhuak duh lo tu chu a chung a pik dawn em em mai a, ka ngaihtuah thin a tun hunah rui hlo lah chi hrang hrang a ni a, tin ih thil tha lo chi hrang hrang hei dik lo taka ih hlep ruk dik lo taka ha ruk duh tlatna tih te mi rethei. te an chaw tlang ken lai ah ben thlak sak kan tih ang chi te chhuh lui sak kan tih ang chi te a chi hrang hrang a awm a ni leh ih a lang a ei ru si lo a kohhran lampangah pawh ni se sawma pakhat pawh a him in ka ka ring lo chuan hei chi hrang hrang ah a kim a ni. Heng zawng zawng leh khawvel thil lampang khawvel lal dawhkana zu leh sa nena nawmchenna leh sex lampang te khatiang lampang zawng zawng te pawh kha aniang mipat hmeichhiatna ang chi te a tam mai chutiang zawng zawng te pawh chu beng hup a kan tlan san hma lam kan pan zel a ngai tawh a Kristian vanram kawng zawhah hianin zir tur hi kan lo ngah khawp mai ani pawh ih. A kawng lo turah khan a peng thin a, khawvel thil a fing te pawn an tih der leh chiam thin kha a ni a, a tam mai kha kha ih a bu chhiar chuanin kan hrethiam ang a, chuvang chuanin nunna nunna tia kan tlan chhuah hi a ngai tawh tak zet a nih chu, khawvel nen khawvel hmasa maw ram hmasa khang ho zawng zawng ih thil tha. Min din chhuah tir lo tu khang khawvel hmasa zawng zawng kha kan tlansan a ngai tawh a, tunah hian khawvel thar kan din a ngai a, he khawvel hi kan Lalpa leh Krista lalna ram a lo ni ta, khami a tih rama kha leilungah ngei hian kan Pathian hian min din sak a min dinpui a tum a ni tih hi hria ilangin ka duh a, chuvang chuanin ah kei chu. A thim lampang hi ni lovin khawvel tih eng tur te, khawvel hi din thar tur te, kan Lalpa leh a Krista lalna ram a lo nih theihna turin chung chu heng ah thimna ina ken tel ho zawng zawng kha tlanchhiat san a kalsan a, khami ni tawh lovin ih eng lo lang tur zawk a hi buaipui a, chu eng chu engtin nge a lo en theih ang engtin nge chu ram chu. A lo din thar thei ang, kan din thei ang tih lampang hi kan Pathianin a min pek dan a nih miau avangin a tha lo lampang kha thleng tur ang khanin min pe tlat lo mai a, chuvang chuanin in ang lo deuh deuh te pawh hi nia kan dawng ang a, umm hei Zoram malsawmna Zoram leilung Pathianin a hriak min thih tir a pawh kha chu kan ram din tharna tur vek a nih avangin leh. Kan khawvel, kan Zoram khawvel hi ram chungnung ber leh thianghlim leh ropui ber, fai ber, a engah pawh khan a ber nihna hauhtu tur a nih avang khanin field chhungah pawh khan hriak thihna mi neih tir kha a ni ta reng ta a. Olive hriak a hman chhanna pawh khan awmzia a nei vek mai a ni. Olive chu a awmna tlang Lalpan a sawn a, hetah kan ram hi Olive tlang a lo ni reng mai a, Isua ina aaa. Ih enge a rawn rah a rah phel kan tih mai dawn nge khatiang ah pawh khanin lehlam a phel lehlam chu keimahni kan ni tih pawh khanin a sawi ve theih tho ta chu olive hriak a chuan awmzia a lo nei reng mai a ami a fate a hnam thlan te hnam siam a lo la awm tur a tih te kan lo ni reng mai a zofa te hi mahse kan nihna hi tunah hian kan la inhre chhuak lo a kan inman lo a Israel kan ni lo tih te pawh kan tam mai a. Mongolian thlah kan ni tih pawl te pawh an tam a, Gentile ka ni tih hi an tam bawk a. Gentile leh Israel hi Pathianin a thliar hrang fel thlap a ni tih te hi kan hre si lo va, kan lak pawlh a, chawhpawlh nunin sa buh chiar buh leh sa nen buh chiar kawpin ih hun kan hmang a ni a. Gentile kan ni lo, Israel kan ni tih hi inhre tawh ila chuanin Pathian Lalfa kan nih zia te, Ismaela thlah kan ni lo, Isaka thlah kan nih zia te hi han hre ngat ila chuanin Hnam siama lo la awm tur te hnam ropui kan nih zia hi inhre tawh ila chuanin tuna ih kan awm dan te kan Pathian thu ngaihthlak leh kan duh dan ang chi te leh kan dawhzawm kan duh duh a kan her kual ang chi hi kan nihna a lo nih loh zia te ih Israel dik tak kan lo nih zia thutiam fa Isaka atanga ih lo piang lo awm kan nih dan te heng te hi kan hre tur a ni a mahse engin tunah chuanin ah eng nge kan la indo a ni deuh berin ka hria Pathian thu chu kan duh em em hlawm a mahse kan Pathian thu a hi a then chu nia thuthlungah kan tui em em a zu leh sa nen kan chen a Pathian thu a ni tiin Pathian thu kan au pui chiam chiam a a zu kan seh hmeh reng bawk a. Kan mittui te zu avang khan a lo tla a, a thinlung taka ih tap emaw mittui tla emaw ih ah khanin ih kan lo inngai pawh a ni maithei mahse zu leh sachin vang zu hnathawh a nih vang te kha ih kan hre ta si a, mi tam takah pawh chung te chu ka lo hmuh tawh a nih avangin ih a tak ngei hianin nge kan Pathian hianin min lo hmuh tir ve zel mai a chuvang chuan Pathian thu hi. Ih a lem a tak ang deuh mai a lem hi a lo awm reng mai a mahse chu a lem chuan rah a chhuah ve thei lo a ahh a lem na na kha chu a tawp a tawpah chuanin a ral leh mai thin a ni chuvang chuanin Pathian thu ang tak keimah thu ang tak chu ih an din ang a chu ka thu lema chu ka thu lemah chuanin. An kal ta si a tih te pawh Lalpa min lo ziah tir lawk daih tawh kum sanghnih leh panga paruk vel chho atang khanin chutiang chuanin thu tunah hian min ziah tir a awm thluah mai ni. Min ziah tir lai kha chuan a awmzia hi chu ka hrethiam miah lo a keimah chan ram tur ka dai ram tur te pawh min lo ziah tir a tam em em mai a. Van atanga mei alh lo tla thla. Chung te chu ka kal kan lai te kha tun thleng hianin chiang tak hianin ih ka la hre thei a ka mitthla te hian a lang thin a chutiang chuan vana tanga mei a lo tla thla chuan ka rahna hnu ka rahna china zel chu a rawn kang fai ta zel lai te kha hmun dang kha a kang chuang lo ka rahna hnu zel kha a rawn ti thianghlim ta zel mai lai te kha tunah te hian mitthla te hian lo lang uar uar thin a a lunglen thlak bawk si a eng. Eng nge aw niang hi ka ti thin a, tin tui tam tak min hmuh tir ang chi te pawh kha khami tui kha thihna tui a nia i khawih a thiang lo tih kha nia ka khawih kha a rem ti tlat lo mai a kan Pathianin khami tui khan eng nge a siper tak ngial leh far khat te mah khanin i taksa te pawha khawih tur a ni lo rawn ti tawp mai a ni tin tui chungah hian min kal tir thin bawk a. Chu tui chungah chuanin ka ke hian tui a rap tawh lo a, ka kalna turah hian a chang leh tui chungah puan a lo inphah a, a chang leh hei ih dap kan tih ang hi a inphah thin a ni. Tui kha ka rap kha a thiang lo tawp mai a ni kan Pathian hian a phal ngai lo reng reng a, chuvang chuan tui chungah te hian ka kal thin a, ih tui ka khawih te hi a phal lo a, chu tui chhung ih pul hri kha tlansan rawh min ti a, chu tui khawvel. Tui chu umm chumi tui chhungah chuan a then nawh chi zuar tikhan an lo inzuar a an lo inkuah a a thenin nawmsip an bawl a a thenin volleyball te an khel a khami tui chhungah khan khawvel thil zawng zawng kha a kim vek a thil tha pawh thil tha lo pawh kha a kim fai vek mai a ni mahse chu tui chu hei in hnuaiah te in banah te ih tikhan inchhungah te a lo tling a tui khan a khat vek mai a ni mahse khami kha. Pul hri tlan san rawh tih kha lo ni ta ni. Kha tui kha i khawih tur a ni lo min ti a, tichuan ka tlan a, ka tlan ta zel a. Tui siper chu tikhan a invawrh a sang nasa thei si a rawn phone thin a, mahse a siper pawh khanin mi khawih hman lo chiah zel a, ka tlan zel a, ka tlan chhuak ta a. Kan en a, chumi tui gate ah chuanin ih pal ang hian hung a nia chumi tui chu pul hri tih kha a inziak kulh mai a ni chu chu ka tlan chhuah san ta kha a ni a pul hri a tlan ah san rawh tih kha a ni reng ta a chungte chu nia mak hi ka ti em em mai a tui tih hi ah chi te hnam te mipui te sawina kha a ni zel mai a umm a mak hi ka ti em em a chumi kawngah phei chuanin ih mahse tui tam tak. Ih chunga ih awm chu ka ni a ti ta a ni Pathian khan tui tam tak chunga awm a nih avangin tui tui tam tak a thuhnuaiah a dah a amah kha tui te chunga thuneitu tui thianghlim van tai fim kha lo ni leh daih na lai te kha. Hei min han hmuh tir leh a a mak hi ka ti thei khawp mai chungte chu ah zanin chu thupui awm vak lovin ka rawn sawi ni sela ah ka vei em em chu tun hunah ruihna te ah nu naupawm la naupang tak tak te pawhin a ruihhlo an rawn khawih a zu te an han en a chu lo ah pawh kan thalai rual te pawh ni se ah hmeltha tak tak te ka hmeichhiat pui te pawh ni se langin a ah hei sex lampang te an han. Buaipuia khatiang te ah chanchin ngaihnawm lo tak tak mai te ih youtube lampangah te kan lo hmu a ah kan lo hria a pawi ka ti em em mai a heng te hi tlansan a beng hup chungin nunna nunna tia tlansan turin ih ka thalaipui te leh Zoram mipui te ka ngen ngawih ngawih chu a kan belh tura hi ih kan Pathian chauh hi a ni chuvang chuan. Engkimah Pathian hi ih kan nunah hian dah lal ber ilangin Pathian thu anga kan awm a, Pathian thu kan awi chuan ama duhzawng kan tih chuan kan Pathian hianin mal min sawm ngei ngei ang. Min ih mal min sawm min tiam bawk a, tin ih a fate kan ni a, ama duh lo zawng ti tur hian leilungah min din lo a, kan Pathian hian thil tha lo ti tur hian min zirtir ngai reng reng lo a ni. Keimahnia a chhia leh a tha awm te. Chhe sa leh tha sa awm renga hi kan duhthlanna in nia, thlemtu ah hian a chhe sa hi a lo tang a, hei hian hnehna a chan hianin kan buai a, chhungkua a buai a, a rum thin a, khawtlang pawh a ni vek mai ni. Keimahnia tha sa tha sa zawka hi hmang mai ila kan tan pawh damna a ni a, malsawmna a ni bawk a, chuvang chuanin kan Pathian lam hi tang tak mai langin ih. Pathian hianin ih min chhandam min tlan kan ti a ih Lal Isua chumi kan nih leh nghal si chuanin ih chhandam fa leh tlanna changtute kan nih phei chuanin ama duhzawng a fate kan ni a ih Pathianina kan tih tura min ruatsak a hi ti mai tur kan ni thil tha lo ti tur kan ni tawh lo va ama duhzawng ti tura din kan lo ni a siam kan ni a tlanchhuah kan ni a chhandam pawh kan ni. Chhandam fatena ruk ruk te, rui te, ih mipat hmeichhiatna hman khaw lo te, inrawk te duh dik lo taka hlep ruk duhna thinlung paia tih hlawhtlin te kha kan tih tur a ni miah a lo a, khat mi ti tur khan kan Pathian hianin min hrilh ngai lo, min zirtir ngai miah lo a, in hmaah chuan nunna leh thihna malsawmna leh anchhia ka dah a, in nun theihna tur chuan nunna thlang rawh u min la ti zel mai ni. Nunna thlang turin min chah lawm lawm a chuvang chuan tuna kan malsawm dawn kan tih te dik lo lutuk a kan hlep ruk te dik lo taka ih ei rukna ih atang te hianin leh mi ta kan chhuhsak a mi chan ai chhuhsak atang te emaw a ih malsawmna tia kan thil neih te lirthei te pawh aniang in te pawh aniang hei Pathian malsawmna ka dawng kan tih te hi kan Pathian hi a lungawi hi ka ring lo dik lo tak kan thil tih rah zawk atanga. Ih kan sum hai luh kha Pathian malsawmna tia ih kan tih te hi kan sawi te hi kan Pathian thinlung hi a na dawn mang e aw ka ti a ka rilruah hian a lo lang a chu chu ih rawngbawlna pawh hian ka sawi lang nghal zel a Pathian malsawmna a ni lo hei hi chu kan duh an luat avanga kan sum hai luh na avanga kan thil neih te hi Pathian malsawmna a ni lo heng te ngei hian dik lo taka i sum lak luh te hian i nunna chu a la laksak ang che tia Pathianin a min lo ziah tir a kha ka hre chhuak thin a, a pawi ka ti em em a chuvang chuan tuna kan nun te hi fimkhur ila ih malsawmna an chhia kan ramah tunah a awm a, ih thih dan chi hrang hrang te heng te hi a lut a, sualin hmun a chang a, chuvang chuan khawvar tur hi sual hian a lo thik bawk a, min thlem nan hian ralthuam chi hrang hrang hi a rawn hmang ve a ni, chuvang chuan he eng lo lang tura hi hmelma zawk hianin tih thim reng a duh avang hian. Chu chu ni a pawi Zoram leilung hriak theihna min neih tir tawh avangin thim lampang thu te pawh i sawi thei ka ni lo a, kei chu eng lampang a nih avang hian ih ti eng tu tur te ih kan nih avang hianin chumi lampang chu a hawi ila chutiang lampang chuanin ih kan rilru te dah ila thim lo thleng tur tih ang lam ni lovin he tuna kan hun thim mek hma ta tawh thim a kha ih kha thim kha ih tih en a ngaihtuah avang leh kha thim hmasa kha tih boral ih hun hmasa kha a lo ngaihtuah avangin tuna ih kan chenna kan leilung keimahni kan hringnun ngei pawh tih thim a awm hi ih renga hi tih eng tawh turin kan inngenin kan inhriat tir ni bawk se langin chuvang chuanin tunah hianin nunna ti a kan tlan chhuah a ngai tawh a kan ram ti dam leh tur te din thar leh tur te a chhe lai siam tha tur te leh ih a tha lo. Thil phun te kha phawi chhuah a hun ta a, chuvang chuan paih ngai te kan paih der anga kan paih bo anga chhar ngai te kan chhar tawh zawk anga khang kha a hun a thlen tawh avangin ih kim lo tak chungin hei ruah a sur bawk si a ah field chhungah ti hian pawnah hianin ka la rawn sawi ni se langin ih a thupui lutuk awm lo na min lo ngaihthlak sak tho langin ka la sawi kim lo nasa a mahse. He khawvel hi kan Lalpa leh Krista lalna ram a lo nih theihna turin nang leh kei hian tih tur kan nei. Kan Pathian duh dan angin leh ti tura min tih hi ti zel turin he keimahni a a chhe zawka hi tung ding lova a tha zawk hi ding tawh se langin chu a tha zawk chuan a chhe zawka pawh chu a lam tanga a siam theihna tur tawh zawkin hma la tawh turin kan inngen a, rui hman kan ni tawh lova aaa. Sex lampang mipat hmeichhiatna buaipui hman kan ni tawh lova, he mi kan buaipuina avang leh kan tihna avangin kan ramah tunah chhiatna in hmun atanga keimahni avang a ni tih hi inhria ilangin keimahni avang vekin kan ram hi kan tih a dam leh thei a ni tih kha hria ilangin rukru hman kan ni lo, rui hman kan ni lo, eh nawhchi zuar hman kan ni lo, mi ta leh ruk duh tum leh mi va sawi chhia rel chhe hman kan ni lo. Ih chuvang chuan kan khawtlang nun te, kan mimal tin nun kohhran pawl sorkarah pawh khang zawng zawng kha keimahni avangin mimal tin te tan kan la anga kan siam thar thei a ni, kan siam tha thei a ni. Chu chu Lalpana min auhna a nih avang zawkin ih ka rawn sawi ni sangil selangin ka hmanhmawh ve deuh bawk sia hei ruah a tla a ni hliap ka khum bawk si lo a, chu chu a pawimawh ka ti em a ka mu tawh a mut chu. Ka tho va ti hianin ka la va sawi leh a ni a, a chhan chu hei hi ka tlang auna a ni pah zel ta a, ka channel min lo hlut sak tu te leh min ngaihthlak sak tu te inchungah ka lawm em em a, ngaithla tu te tam lo mah ulangin kan Pathian ina ka nuna sawi tura min tih ang ang te ka rawn sawi chhuak ve zel ang a, ahh engmah chu ka ni lo mahse engin Lalpa thuawi hi. Ka tan pawh damna a ni a, malsawmna a ni bawk a. Chuvang chuan kan Pathian lama tan mai hi Zofaten kan tih tur a ni tih hre rengin Nichina kan sawi ang khanin khawvel thil lampang a tlan tawh lo tur leh khawvel nawmchenna lampang hawi tawh lo tur tein chu chumi avangin kan Zoram khawvel pawh thim chhah takin tunah hian a khuh belh reng a ni, thim chu sual a ni tiin a Pathianin a min hmuh tir leh min ziah tir a kha a thleng reng a. Chu mi thim mah chuan kawl kilah chuan eng a lo awm a, chu eng chu a ni Lalpan tuna chhi aw chhi chhuak turin ka meichher ih chhi turin ka tir dawn che ni tia min tirh a kha, chuvang chuan ti hian ka rawn tlang au tan. Awle hei tunah hian field zan a thim khawp mai a, field chhungah ka awm a. Ka lo sawi tawh ang khanin kan Pathianin a min awm tir dan, min hmuh tir dan ka rawn sawi kha van ka per pawpna field chhungah tunah hianin ka awm a, thla kan la dawn a, a thim em a, zan a ni a, a thim em avangin ih thim tih mai loh kha chu hei electric eng kha ni leh mai a, chuvang chuanin ah thil dang thlalak vel kha ka rawn dah zawk ang a. Heti lai hi awmzia a neih ka ring a tunah hian field chhungah field sir rah in kan luah a ni a kan inpui a hla lo a ta tang khianin field chhung leh kan in varanda atanga Zoram hriak thihna Zoram malsawmna changtu tur. Kan ram malsawmna tur hriak thihna Pathianin a Olive bur riat min hman tir a khah. Field chhung leh kan varanda atanga thih kha nia kawngah thih ka thih thla zel a, a chhuk leh a chho zawngin a ni a. Chutiang chiah chuanin van ka perh pawp khanin sairawk kherin van tirhkoh ho an lo chhuk a, an chho bawk a. An lo chhuk a, an chhuk lampang kha chu tunge van per pawp tih a mi rawn zawt a kha a ni reng ta a, keimah kha ka insawi duh lo a, insawi duh lo mah ila min hre reng ka tih kha enge a awmzia leng aw tunah hian ka la hrethiam em em chuang lo na chu awmzia nei a ni, field pawh hian awmzia nei a ni tih hi ka rilruah hi chuan a awm a mahse a enge a hrilhfiahna lutuk kha chutin ka la dawng. Em em lo nain field mipui punkhawmna te thil tih na hmun a nih avang leh. Kawng te khan awmzia nei a kawngpuiah hriak thih zel a nia chhuk a chho in kan varanda ah kha khian sidar thing pariat min phun tir a pali a nung a a dang ho kha chu varanda ah khian in ah a len lo avang khan kawng sir velah khan a ni leh mai a mahse chung te chu ih kan ti eng nge kan ti lang ta lo ta kan ti bo a then kha kan ah kan kit thlu ti mai ang ang khan a pali chu tikhianin a rawn tuah a rawn duah duah mai a varanda ah khianin hmuh theihin a awm a tunah pawh hian a en duh tan a en theih reng a sidar khi Pathian min phun tir a ni a thil min siam tir kha a ni a ih mahse engin hei tunah awmhmun min han sawn tir a field chhung area ah compound chhung velah te kan han awm leh a min han sawn thla ta zel a eng nge mawni chu awmzia chu awm a ni chuvang chuan ih heti lai field mipui te thil tih khawmna heng te hian awmzia a neih vang a nia tin ka rawn sawi duh pakhat leh chu a thupui em em chu ka rawn nei lo a tun tumah hi chuanin mahse nizah hmasa atanga ka nuna awm ve kan sawi leh ang a nunna nunna tiin Kristiana vanram kawng zawhah khanin kan hmuhin ka hria a a beng a hup a hma lampang panin a kal zel a chutiang chuan tun hunah pawh hian khawvel thil a fing ih finna tam tak khawvel thil a fing tam tak te pawh an awm ang.